mizo te chan chin hi hriat thei dana omem le te reng mei chuti mo ani chuan engting nge ka lo thlir thayang YouTube aiwa mizo aw ti in aiwa mizo te rongbol na le activity chi sang te thlir thein om renge aiwa mizo te chan chin i hriat du chuan aiwa mizo o i lo thlir thin don nia